ole thler tu te hin zawain che bai ka lo buk le vek chewa hei hi nimin lampang voin hi June ni som pakwa ni a tuna ka video kron da mek hi June ni som pariata PWD malak na a Theiriat Kawngchung then fai natlang tho mek ani a chuanin hei ni NGO ten man a han la boka Theiriat waime ten kongsiam natlang te a han kau nok boka chuan PWD department po anti thale a helai kong hi kan sha tur chu kong bung ta kha PWD road kan ti thin kha ani a kong hnuai National Highway 54 ina kong lai kal mek ina kong kan kong chung PWD road ti chiat kha ani ta omzia chuan kong hnuai khu company chan ti la chuan National Highway ni a kong chung hi PWD chan ti la kan sha thiam the dan tur chuan kha hei kong chiate kan lo post ve zeu kan ni tin kalna ani awang khanin da lo thei lo ve thina han vlog te hi arem ve thina enge engma kan politicize lo ni chu in lo hre thia manga thler tu te pon Kawngchhe nei kan chak ve em kan ni tin chak lu ve na chak khai dap ve na kong te ani a chuwang join Kawngchhe hi poimo ve boxi a hetia kong an han lai te po hi kan lom ve em ama ero chu for tak ma a siam puitlin man ani lo ero kha chu poi kan ti a ma sengin hei tuna hianin thu te han kal nok ka mi sarkar lama kan ni poimo te menon en saka anon ena kan kong te menon siam that sak don ani a kan lom khup meya hei hi nimin tibeng ovo in hi ni som pakwa kan ti to kha June ni som pakwa ni a nimin lampang June ni som pariata an na tho ani a PWD lamin chuan tiang hian an han thoka khotlang shwai tu te kan LC shwai tu ten an lo en pui boka chuan tiang khan malak na chak tak ka kalpui me ka ni hi alom em a chuwang chuan hei ka channel kal tlain karon da le a Kawngchhe te kan da anga an thil ti that te po kan da zelang chuwang chuanin tuntruma po hianin hei kan ron da le ani a nge in pui ton he pui mo em a NGO shwai tu te po in an ron pui dona khotlang shwai tu te pon waima shwai tu te po khanin nge waime natlang te kha an han kau ve boka khang te po kha Lawmawm kan ti a chuwang chuan mi thanhem ngai te po in sum engmu za te po helai kongatan an lo tho boka ama ero chu PWD department ina an ron siam dona wang hian nge khang te po kha intin ngan ti zel don ero chu kan soi thei lova chuan nak tuk ni som ni hi he natlang an kau hun chu alo ni tareng maya engpo ni sengin tuna hianin hei vo in ni som pakwa hian chips te anon pha tran ani a hi video po kan hmang hian tiang hian anon thok tran mola Lawmawm khop meya tran rual chu chakna kan lo an lo ti thin angin khotlang hrai tu te an tang boka department lampang anon tang boka chuwang chuan waime in natlang an kawa na thok te an lo pui pa chuan ni khat le ka Kawngchhe tak kan nei thei tura ai han ngai phot ta ila chuan he kan hmang hian tiang hian an han thok mop ani a Lawmawm ka ti chuwang chuan engemaw zonga alei ko zonga party chir thenan te po amhan hi atul lo khop meya tul lo khop mei han ti mei la atul lem lawa chuwang chuan Kawngchhe kan nei kha kan du ber la kan thu pui ber ani a Kawngchhe kan nei chuan mitin te in kalpo na kong anom hi chuan anuam thir ani chumo chuwang chuanin nge tu ma nge indem bik tur kan chuang lawa tran rual chu chakna ani angin PWD te nan ron thokanga waime natlang tur te an omboka khang hau khan an pui bokanga chuwang chuain engpo ni se thil tha ron chuak du tur hi alom shim shima chuwang chuan hei in po ka duty kal tur pa in kan na ka kal dona kan kal na kong ber ni ka ti to thin kha chuwang chuan ka ron lalang vele zoi ni vo in ni som pakwa ani a chuan waime natlang kau kha naktuk hi ani a chuan tiang khan se thun lampang waime hei Theiriat khothen oma hian se thuna oma chung hote po chuan waime natlang turin an pui boka helai hian asira han side drain hi thata ka siam ni se chu athaviau donina langa chan chu helai tanga thanglama atliam le zel chuan Kawngchung lampang min na chan stek po khom le zel theini chu tui hok pai na tha te hi anga ya side drain tha hi Kawngchhe nei tur chan apoi mo em ani chuan hei tian natlang an kawa kan natlang hup don ani ti te kha helai kal tlang thin ami puite ron sha tier che upa in le nge tu le poimo ka ti te ka ron soi ve le thok ani chu chuan hei se thun pon natlang pui natlang anon pui bok ani chu mo anon chwa ve bok ani chu in mong hian
heng hian thu chhuah dan te ni a in lo hriat ve tan ti in karon dah chhuak vele ne chu video te mo thler tu zong zong ten zawain kan in bye bye le vek photang o